Zawhna an rawn zawt a ni leh enge nangmah an ngaihsan thu che leh an ngaihsan loh thu te pawh ni maithei a kha kha kan chhiar pawp pawp ange aw. Aw. Lalnunsanga Lalnunsanga fiam Lalnunsanga fiamthu thiam kan ti lutuk che. I fiamthu hi en loh kan nei lo. I i inkhawm ve thin tho em Lalbiaka Venghlui hengte. I chhang duh em? Ha ha, inkhawm ve thin tho em? Inkhawm inkhawm loh han lo buai suh, fiamthu han lo buai zawk rawh tiraw. A nih tak chu. Ka duh leh ka inkhawm, ka duh lo leh ka inkhawm lo a, i sawi tur pakhat mah awm lo a ve che a. Nang pawh inkhawm ngai bik a mi? A nih tak chu, a lawmawm e. Chuan. A lawmawm pawh ka ti lo e a. I inkhawm em i rawn tih kher a. Enge ka inkhawm leh khawm lo i lo buai ve vak a. I duh leh chhung te inkhawm tir la ni mai lo. Nangmah pawh va inkhawm la. Enge ka inkhawm leh khawm lo lo buai vak kha tul la. Awle Nunsanga music video i siam leh hnai tawh em a ti a ni. Hmanah khan music video i siam kha hre ve kar a nih hi. I hla sak kha i la sa thiam angem live in a ti a nih hi. Zari Bawngkawn. Zari ka sa thiam lo. Zari Bawngkawn. Zari. Aw. Khami kha chu entawn a Kan sak a nih kha. Music video chu TV lam hi en mai. Music video chu kan siam tawh lo ang. Zorema ka zaipui a maw? Pakhat a rui lo leh pakhat kan lo rui a. Kei ka rui lo leh ani lo rui leh a. Ei a in phaman lo. Chu bakah aw chu bakah hei kan chawi belh awm ziam lo. Pu Rolawi sawi takah chuan maw hmanah Pu Rolawi nen traffic in min man a maw? Singkhat chawi tur kan nia. Pawisa kan nei si lo a, traffic office ah singkhat man fiamtu khan thawh chu singkhat man thawh chhung chu lo rei khawp mai. Wrong oh wrong side bawk si, drunk and driving, license nei bawk si lo. A rei dawn. A rei dawn e singkhat man chu kan ngaihtuah thin. A nupui ru khan hmelchhe mai mai, inah a luhpui chiah nui Mama, zanah te engati nge vawk chaw i rawn hawn? Tute huan a mi nge lo ti? International hmelchhia an che awm. International hmelchhia. A inkhawm kha te mi sawi chhan suh. Ka ti pawh ni hran lo, aw i ti lo ang, ka inkhawm khat lo. Mahse inkhawm ban a chhungte hnenah An khaw te reuh te ah khan indaih loh avangin yma company member an ruat a, committee ko nawn an pek a pek in lehkha rui lo in awn ti zel. Ka nih loh tak chu ka nih lo. Hemi sawi tak ah chuan an veng yma committee kha a nawi mai mai sin. An kai hlawm lutuk a tuk zan ti tha leh vel. An nawi. A bialnu in a ban a tih vak in a hre si lo a, a ringtu nun lo khawp mai. Thing thei. Ringtu pawh in ban thei tho lo i mawl deuh mi. In thil rawn thawn hi min sawi chhan a awm nual mai a. A pial. Hmelchhe top ten ah pawh a lang pha lo. From awm awm a champhai veng thlang. Hmelchhe top ten ah pawh a lang pha lo. Pakhat na kha hmelchhe awm ka ti. Hmel nei lo. Ka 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 nghak hmel tawh a kei chu. Hmel a nei lo. Top ten a mi phei kha chuanin tukhum chi a nei. Top ten chi mi phei chuan ke ke lungpui chi a nei. I hmel hi i tukhum a mi an ti. Rawka pawh kha an cher chhe mai mai, an inbih ruk siak a, electric thir ban phenah a biru a, tun thlengin an la hmu lo. Cher ang A cher hle mai a, Rawka chu a hming a pa te reng reng a, a cher leh siak reng, Rawka te kha sek deuh a nih duh hmel a ni. A va man hla e. Kan thil A mawng kuan bia a ha hmai lang thui lai. Naupan lai fiam chu. Che kha thir dala a ri thla rang rang. Naupan lai fiam. Naupan lai fiam chu. Naupan lai fiam chu. A rem em i sawi kha. Nangmah vang hian ka hming hi thlak ka duh. Lanunsanga Sanghanga of Hunter lei min Hunter lei A ni lo Hunter ka ti ka ti sual hun thar Sap zawng a chhiar kan tum ta le Hun thar hun thar Hunter veng Nangmah vang hian ka hming hi thlak ka duh Lanunsanga Sanghanga of Hun thar lei min. Ngawi teh. A hmasa kha nuihzat thlak ka ti zawk. Hun thar sap hming i pek kha Hunter. Hunter. A sap hming tak Hunter. Scooty hi hei kan nei sa tho vang khanin i lei belh kha chu a buaithlak mai mai i Pahnih nei kha i awmzia awm a ti vangin ka nuin kha kha kan lei duh lo zawk mai mai khan alo hre lo zawk a rawn chhang khan. Aw in mahse in scooty nei ah khan i share kha awm ve tlat lo mai a. Nusang a tunu hianin a pa nusang hi RV ti ziah I kan hnam hming a mi ti tup ang a. Army ka hnam hming a ti leh a. An fanu pawh chuan in a hnam hming pum kha min zawt tur a. Army phun chawm ka ti. An hnam hming kha a rawn sang a Army phun chawm. Ela ela. Hei, keini zu in chu hei han pai la, a ri nghal bawl mai a, lal ngaihsaka chu in ve chu leng thla nghal der der der. A ri bawl a rawn theih kha ama lei a ni ngai lo a ni. Mi in an lo pek a ni. Keini hei RV vel awmzia kan hre lo a, airport kan kal a, chuan hei ngaihsak mawi kan phur haw fo a ni. Mahni pawh ualna pawisa nei lo a, mi sireh boruak paih te kha A rap chut chut a, a chungah pawisa awm a ring a ni. A mahni phei chuan tlawh hnih awm a rawn fuh a ni. I fiam i fiam thu tang khan in veng tur vel chu ka hrethiam nghal mai a. In veng saw changkang nih ka ring scooter la tam em mai. A tlangpuiin i veng chu in hmel a chhia. Funglalai hian ka kal fo a, hmeltha ka la hmu lo a ni. Van tam hle ringawt mai. Fawk nen rawn kal na te chu zu zuar in velah bike kal dawn lo a. Amah hi i en hmuh la, i in ve duam tih chin lo, no la kep tawp chi ni. This pawh nen u nusa rawn leng rawh tila this pawh hmu zeuh ila tih rawn kal mai. A kohna awl ber. Aw kohna awl ber. I ITI leng nasa ber ngaihsak leh covid an ti. ITI leng nasa ber. Aw ngaihsak leh covid. Mahnia police a din hman a, kekawr te ha kha a la thlak lo a ni. Mahnia a insawi theihna kha ho sin. Kan vengah ka nu lu lian ber te. A insawi theihna chi lo e. A insawi theihna chi lo e. A i nu lian tih i nu lu lian tih chu kan hre tho a. Khatia rawn sawi kher kha ngai lo a, i nu lu len zia kan hre tho a, rawn sawi chhuah kher kha ngai lo a. Hei erawh. Ante ka hei ka farnu ka farnu in hnute pathum a nei teh thei. A thin e. Ka tia kha insawi theihna chin pawh lo a lo nei ni mai lo. Insawi theihna la chi lo em mai. Chuba i nu lu len zia chu ka hria. Ka tia intih theihna ka rawn hman kher kha. Ka pa ka pa in ke thiah paruk a nei teh thei. A nei pawh ni mai a, hei a piang sual tih hi mai insawi theihna chi lo. A ho leh lutuk a. Nula ni wa i tilmu pali ka nei ta che le. Engah mah lo a sin aw, pahnih te chu keh rawh lo. Tuna kan inkawm tawh hian tu ṭin hi kaw leh ngai mai a. Awle, a lo awm khawp mai. Eng pawn ta sela ti kha. I va han ṭawp reuh a. Vawi khat mah kawm tawh lo ang. Aw hei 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 aw studio chhung ka ring chhia. Chu bakah chu bakah hei mi chang mi changkang bul a awm ngai lo a, mi changkang bul a awm dan a thiam lo.